tui khura thawm beng cheng siam tu hi tunge niang lal hlimpui pa marpar te bazar road kan khua hi Mizoram khua chuan district ni silawa chuan alian pol ve tak chu ni ka ringa kan khua hi kan changkang hran lowa thinglu tukero kan bik lo ti kan soenge he thil kan ton hun vel hi sang ni kum vel kha ni ta in ka hria a rei deuh to wangin ka chiang che bik lowa thalaya chuan tui hi a har sa ve thinin tui kang hi kan ngak thup zela kan veng bik te hian tui khur kan nei thin ani tuya van tak tak chuan veng dang po anon kal ve thina a hna hi a chak lu tuk lem lowa a thlanga hian tui khur ti maila korte dewani ma zo kang chu chumi sira chuan sarthi anom to ni tlema toy jeb deuh phei chu an mani hian anin su thangam me lowa tuya van tak tak lai chuan choi to kanom tho thina a kong hi a rual rem lu tuk lowa a chhaka tui khur chu kan ngak mai zela thal wa ek char an tiang hun vel ani to ome khua chu alum hle mai bok tui po tlaiwar thak thaka nga chu ngai thina chuti chung po chuan trin ruk vel ba kan changai lowa kan kho tui lak na a puak bok nen tui tramin kan trama ni ringot maya zan khat tui kang kan nga thep thop lai chuan kan thlanga tui khor te zo ka chuan an nui ri le har thina mi pa le meichhia an ni na hriata a chang le zoite tein an phun le sep sep thina an tong chu a hriat thei che ni an thu soi ro chu a hriat thei lowa hemi tum hian mi pariat velin tui kang hi kan nga ka nu pahni le papathum le nula pakhat kan ni kan meichhia ta chuan tu te nge ni don ni tui kang chang ve tho veng dangami an nianga an han tia kan zinga chuan apui pa ber kan in ka in hreru dewa kan kuk deuh roi maya meiche o chuan ron chhonin an ron kuk ve rai maya an kuk zowa chuan an nui le har mai hlauna chang po kan hre chuang lowa fiam thu deuh hian sarthi anom to wang hian a sang thin an ti fo maya no pang ho sa ve phei chu an kal ngam ngai lo ani ber maya no pang ti thaina ber ani thina tuya tamem kan ti le shama tamlu tuklo local vero tin an ron awa an nui le har to mai le ka zukal ve chin te ang tu te nge mo an ni reng ni tin ka torchlight nen chuan ka pan thla thema an line berenga anom nairo athim em mai thung thamang lai chu aloni kher bok nen tui khur te jok lan theina chu ka thleng ta kalai chuan kan chhun kual masa ni chin loka nuya in beser ser kha tu ma reng chu ano om to lo ni chu makati chuan kabul vel hnim te chu kan pet vel ringot maya makti le beidong deuh chuan ka chhole ta na mai kong chan ve ka thleng chhole ang tia chuan angai te bokin anin bele to karon kalin hlawani kha min biruk san zela kan tia zaem mai hian an nui le ringot mai keima min nui nge anin ti hlim jok niang le ka thian te bul chu ka thleng chhowa ka thian te chuan tu te nge email hria zong ten lo ni mialem an lo ti sap maya chu tianga min zo lai po chuan an zai ri rat mai mei cheu nge ani zai ri chu ke chuan tu ma ka zuk mulowa athim ka tia mei chia tui ngak ve ta chuan ani mo tu mai mulo mo awan mak ve mu thai muanga izep mai nianga an lo tia du le zuken ve chin ro ka tia mi pa pahni chu an zuk chuk ve le an kal tran tira chuan tuya in le ri hiaw ri po kan hria kan zok chil phul ve kange tin an kal thazel maya an zai tharu rut mai bok an zok thleng thla niang chu light chu an chhun kual pup maya lo chuak ro tu te nge ni tin pakhat zok chu atong lung mai in biru chiang mai tin an bul vel hnim te chu an vom ni ngei turani ari le pop thina a hnuwa chuan an ron chho ve le maya an ron thlen chho ma chuan an nui ri le to an let pe bik to lo nge an ron thleng chowa an ngoi de urun maya lalwala chuan ram huai aron ti chuak hlol maya chu ve le ke chuan engzat nge lo oma an hmel thaim an nula te chu kaloti elvela
soi chuan tuma an lo lo min fiam nge ni ati lai chuan an tong le siama soi chuan ka vom don nge ni tin ambula lung kutum tia tu charin a vom thlap maya chu vele are dot mai amai ro chu are rei lova zoi te trapri na zom ngala makve tak chu ni kan mei chom ve te chu an meng tang hru to mai soi chuan thlai na chan chil nin ka hria aron ti chuak le hlol maya ke chuan midang nan hlau karina wang chuan thil dang chu ka soi pui le dai mai aruk tak chuan ke ngei po chuan mak chu ka ti ve khop maya midang tui choi tur po anon thleng ve zela kan thlanga thomero hriat tur chom to lova mi sang sang sei om hi keima tonang vekin a hlomin karon soi vek mai don ani tum khat chu tlailama nia ka thian pa nen insu kan tuma tui khur chak jok chu akang titia a thlang jok chu kan pan ta jok ani a chan chu in bual kan du ngal box si nen anom jok kan rin wanga nia ni chu ko thlang lama chu na her boi to lungte lam chu ati leng do na lo mole ka thian pa chuan pek khat hi lo pai ni in heti lai huna hi chuan zu hi chopek na anga khan an la da thina zu chu kanin phota anuam tok chu ani phak ve tho mai in suk chu kan trana asir zola chuan mei kan chem bok kanin suk lai chuan miron vom le thina ka thian pa chuan engma chu soi ve lem lo kanin suk molmol lai chuan tui chu aron vom per ta chuai mai le kan va han phu chiang kherem tunge ni tin kan hoi kwal ruai maya thomero hriat tur chu am lova ni chin na tang to khan miron vom reng to kan tia ka thian pa po chuan chu aron vom ve tho chemo engemaw thing ra in milo tlak tur a riak ka lo nga ya ke po miron vom ve tho lom lo ti ta ni mak chu kan ti khop maya kan kai deuh zawka a zia chu lom zawka kan la thu tak lo mai zawka ni kan in su zo in bual hmain mei kan ai zawka thing tua tur kan fom le ri ka thing fom nel ma chuan thil mak le ra pom deuh mai ka tong tatlat mai le ka pia hnim kara chuan tuemo kaliam tur hi ka mu thoi fu maya kamit vai chu ani in ka hre si lo lau deuh chung chuan ka pan nga la ma se engma ka mu lo ba ka thom ri engma ka hre chhun zom lo wa a kalna la chu a pik phian loi si mihring nge thla ni tang le ka le nuwa chun ka thian pa chu mei chu alo hur hluah to mai engma chu ka soi du lem lo wa ka thian pa jok chuan ka thing fom lai khan ka chak dewa khian fialo ruai hian tongri ka hrele thina atira chuan in ngai zong om du na ka ngaya ma se ka kal hnai deuh khan a re le zela hatita ni phurza no chuan kanin buala lai po chuan kameng lui shama ma se engma chu kan tok to lem lo he tui khur hian soi hi a hlo ve hrim ani vengmong pain amonga nangla turin akala jingkar ania a thlanga tang chuan tui khur lama chuan thoma hria in buala tuin lei perri ni tunang jing ate tunge niango tin tui khur lam chu a hoi chawani ome mi pakhat hi lo in buala tlemin kan kal hnai dewa ka ote thianin iwan ma ve kan tia ka tong chu selo nge alo hoi ei lowa mi pa nge chu ni ain leile phar to maya hanvom zau na tur lungte chu ka chara abul chu hanvom dat ka tuma ma se lungte ka char jok chung second thung vel chung khan alo bo man dai mai angai na chu ka hrelo hle maya ka hoi kwal ruai maya nang tur chu ka sat sok soka ka ho ngal nal mai hemi chuma kami mo hi mihring nge thla ni tang le ka hrebik lawa ma se mihring chu ni che ka ring bik lawa kar khadon nuwa chuan thil maka thleng le ta hemi tum hian me che tui choi nan hre thung tlai lam pangania me che pathum hian tuian choya pahni chuan an thal khatwa pakhat chuan a thal ve me ka anin ngak veka pakhatina thal lai chuan tui khur thlang jok ni na ain kara chuan meichhia lung chedewa tapri an hre thut ani ome hemi tum hian an pathum chuan an hre veka pakhat chuan tunge ni don le tin tapri an hriat na lam chu a han thira tapri chu rizoi telin ain sut le hlop thin pakhatina thal zo le chuan
Chabriom na lam chu an pana aril ru chu anat mel hle mai tin an soi tha siama Chabri an rian na zon an thlen chuan Chabri chu ain son thale ta tui khur thang zo ka chuan a chaple dai to an zinga pakhat chuan tungei ni chanpui theina che kan nei em tin an han aw lo lawa an ron chhon let lawa tui khur thang zok chu an zuk thlenga tu ma reng chuan zuk mulo hlauna chuan aman hlumani ang chu mihring po pani su tin chawan han tuma chuti lai chuan an bula thingkung pakhat chu aran soi ta hum maya thin na sataka a chem che ang mai hian azar te chu a chelop mai an tre chel chulani ome tui khur chak jok chu an thlenga tui po choi man lo chuan in lampanin an tlan dora tui khur chak dewa chuan nu pa tui choi tur chu an tok hlau maya an thil ton te chu tholuam hnuam chuan an soya mi pawm chhun chuan local ro a hlo om hlei nem keini pon hei kan choi ve tho don a lom tin an zui let le ta ni tui khoran thlen chon boruak chu alo pa ngai le vek to mai engma thom le thil dang lam chu an hre to lowani hei mai hilani lowa tui kang ngak turin kan kala tui khura chuan chia nok ri kan hria tu chunge moni le tin tui khur chu kan thleng thla tu ma chun lo om lo tuyom chhun la chu alo nu vek le nga la tui khur bul vel chu kan zong kwal thuaka nu ma engma kan mulowa mihring chun ni kan ring lo mak deuh chu soi tura tam khop mai tuna tan chuan du tok photila ka motor chunga note mak saka hring karon soi tur hi amak angreng hle maya oi lo ngo chi poni lo bok atong tuina ti takme min hrilania ama po hi mitaima kaushana in mang takania in oi lo chu thushan ni sela atong tuanga milo ngai le mai ula atong tuin asoyang hian karon soi le mai donani kei hi ka ming chu lalrin ki manin ki ma min ti mai zela pick up ka khal thina dor bungrua ka sem thina ni Mizoram khuwa alian deuh ho hi chu kalona po ka nei mang lowang zan tlan po ka war viau maya zan tlan hi nuam ka ti thin zo ka ni zana han tlan fo ta ka chuan neu hi chu ka tong ve fo maya multhi han ti ding sung tur hi chu kala tong em lowa tun chuma mi hi chu ka hlawe ma adang ka soi dop lama karon soi don ani chum khat chu bungrua da turin ngo palam ro ta ka kala khuwa ka then hian tlailam da ni vel ani to bungrua kan da fela ho kan tum le me hi chuan dali chu ari thuak to ome riak ve mai tur chuan minlo tia atuk le maya zin le ngal angai dona wangin ka let le ta ni sai chal ka thlen hian khuwa thim to a sai chal ka pel hnuwa chuan ka motor hnung chu ari thuai maya keipo chu ka nging loi thei kong sira azawla ya chuan tingin kanin vela engma ka mulowa a boru ke ro chu awap chut mai thung katlan le maya thui po kala tlan lowang angai te bokin ka motor body chu ari le bur mai le ka phuchiang kherasin chu vele ka motor chu atlan trok hi ni bertoa kong chak deu anima jok number 1 in kan pot chara nakin dawa chuan ka hnunga hian motor ron tlan hlo mai bike ania minum phak don haya chuan ka motor chu azang phut mai le katlan deuh dor nge aizol ka thlengin engma ka tok talowani tuna chuan chimlam panga ka bungroda ka holamina ka thil ton hi kan soi lenge khuwa chu athiang moi ema thasik boruakin kanzoram po atuam po chiai mai triau chhum kara nizung chu lopot hlur seng sungin lung chu atileng angreng hle maya chutiang kara chuan man molem no chuan bungrua da tur chuan chimlam chu ka pana konglaka papakhat ka phura kho har chu hnem vi mai bok kho kar kho pakhata chuka are huain ka hria tlailama ka bungrua da na tur khuwa chu ka thlenga thingpuite inin ka let le maya thingfal chu ka pel deuh tila veng mora ni ma zo kang tia chuan nu pakhat raipur hian milo phara ka ding ve mai bok kei chuan khoya kal tur ngei ni kalo ti thuaya aizola kal tura in soina ron lon ngala kong khar ka kal vek sia polama tang chuan ol samte chuna ron lona a thu fel ngal than maya
adul chu alen ema wang chuan katlan chakvak du lawa aron lon tira khan pon lama dakin tuemoni hi abai baya side glass atang chuan ka en renga patling pakhat hian naupanga kainin ka hria ma se ka en reng lai chuan an bo mak mai nei chu mak chu ka tiril ru ang renga zoi muang chuan katlan zela kanin be mang lowani a room le dat thina naw nei don hnaya ngain pui theina chaka neim kan ti chuan alu chu thing maya aizol po kan thlen man karing chi to lowa a mel te chu adang war de pap to mai le ka khongai letling to hle maya adul chu achul achul mai kamit sir chuan kan en le zau thin kem ni vel kan tlan le ang tia chuan ka motor khallai chu anging deuh dot maya kan accident deuh khop mai ka tha po chu a khur dar theinia chuti lai chuan ka phornu chuan pon lampang hoin tuemo chu abai le to ni chu ka ngai chu thato mot lowa kan hmalam kha chu kong sir thleng khan ka motor light khan a chuneng deuh vek ani sia mihring emaw thil dang han mu tur kha om lo hrim hrima ka ngai chu thato mot lowa abai lai la khan ka motor chu a chak lo em zel le ngala karil ru chuan thil tam tak ka ngai tu ngala ka driver puiten ram huai ka phur an ti thin te chu ngai tua chuakin ka om chu anuam thlo to lowa ram huai hi ka lo phur ve rengem niang le te ka tiril ru ni ka mur deuh chuaya ka thawa chuan min manin ka khur le der to re lo te hnuwa chuan kan tlan pa ngai le ta kamit sir chuan ka mel le thina ka mela piang la chuan min lo le en ko zel le ngal kho pakhat kan thleng trep to ang tia chuan naw veita ni ngei turani a tre thot maya ameng pual de or mai bok ka motor chu ka titinga boipui ka batuma ma se ni chuan chiang zetamino enin tlan mai ro alo ti ni chu ka motor chung bo ruak chu awap chut maya a bo ruak chu ritani tlan le thuain kho chung lu ma dewa chuan naw chu a hring ta ni chu ka ba han rap kherem anau te chu ataksa mihring vek ni sin alu chu kel ka ti don nge beram ka ti jok don milo en kalin min nui war ni chu anu la chuan min mel runa ken ngam to lowa kami phur chu mihring ni lovin ram huai nge ni ti ka chiang ta kho pakhat chu thlengin veng mor ber in chu ken ngala laita ena wang chu motor chu ti dingin katlan chuak ngala kong khar chu ka kik ngal dot mai papakhat hian milo hon ngala ka kong ka kik lai po khan room zetin min la en renga in chunga chon katlan lu droi maya thelo chuan kami phormak tak mai chanchin chu ka hril ngala rang takin chempui nen atlan chuak ta ngala ka zui ve ngala ma se tu ma chun lo chuang to lowa asit vela po chuan thisen buaimo engma thil dang lam chu alo om le chuang si lo naw nei lai khan akor fola khan thisen kha abonwai sia mak takani angai na hrelo deuh chung chuan ina chuan kan luta chu pa chu parol lo ni na fel phian maya hemi hun hi zandar somvel hani to ome aina chuan riakin min ngai tua ve deuh nge ni thuthleng se a chuan lo mu ve in ka thla chu muang deuh suai mai ma se chin khat po ka ching lo thung zinga chuan thingpui te minlum saka ka in le te a keipo muang chang chung ka kal le ta ni in ka thlen nuwa chuan ka khuwa chu a sikna sa hle maya kar khat tha chu ka khuwa sikani kanu ta chuan min veng deuh tok maya ka tong vaina sa thin hle ni ome heta chin hi chu zanlama hi chuan mani hian ka tlan ngai to lo hrim zan tlana ngai don poin mi pakhat tal hi ka hruai zel to thinani vaphai khuwa thil thleng mak tak mai chu he thil thleng hi lo ngai thato le lo hreto te po kanom mai theya sangkha zakwa somriat pahni kuma thil thleng kha niya lapiang lo tam tak kanom ome pulian rima vaphai mi soi MOP hawin ram huai ti bu anti chua tangala kaniya la hrelo te kanom takin ti thuwa karon soi chuak ve le ni e atak nge in he tiang thil hi a thleng thin ani ti hi kan riat non le hi a thawiau ome pusatin ka pa chuan vaphai khomong tu mala nei ngai lo lawata na wata chuta chuan vai lo la le thil dang an chinga ni khat thla ni
sangha zakua somriat panhi tangkhan an thlama chawphun na tu hriat lo na bo thina an han zon chuan thing koronga te han mu thina an bawng hnute kente thlam chunga te alo om dai zela chu tianga ni thum lai om hnuwa chuan ram huai thil ti an ring ta ni ram huai chuan bible a hlau an tia wangin nili thani sangkha zakua somriat pathuma chuan an chawphun chu bible chuan an del ta ni chumini a chuan bible a del chu a khoilowa atuka chuan bible pathum an kenga chawphun pathum chu an del lea ma se awai mai chuan an lo la vek mai an bawa thing koronga an lo da vek maya an pot chuak thei sha mani he thu hi mitam takin an ring hlel hle maya ti chuan sunday ya salvation army captain hobin nula le tlangbalin an juk fia ama silipar bo an mu lo chu an juk zonga an mu chuang lowa an officer chuan hlai sangu atia lan satani lan saklai chuan an silipar zon chu banga chuan aroin thiat tamai ni chu nidanga chuan anei tu te chu an fe lea an nula zathang pui tui thola tuya phurlai chu thlama chuan han na chuak dona alo om ta hau lo maya an han zon chuan lo luwa an han muta dai mai ni sari thani sangkha zakua somriat pathuma chuan an fe lea an lom te nen lo manga vai hlo chu an lowa an dorona kha dona chuan an nula zathang pui kumsom palimi chuan doron chuan thlam thlanga a han bun luka avai hlo bun don ta ka chuan ram huai panga chuan an choi thlak saka avai hlo te chu an phau sak diam maya ama chu an zon ta ni awawa khampu ka an hruai lut ta ni a fe pui rin thangi te chuan alo chuak har to e mai tin an han ngai vena mu tu reng reng chu lo om ta si lo an mang chuang ta khuwa mi puyan han puna khuwa mi te chu no panglen a khono tin an thok chuak ta ni chu chundar song pani chi averani mi pui tam berin ko chu an thlen chuan an mu thun ron soya kalangai talem lowa an mu dan chu hetiang hi ni an fe pui rin thangi thin rim chuan ram huai chu hawina bauta chiam maya wan lam tang chuan aron chang ta he ta kaume aron thita ni rin thangi chuan detail ni ala zathang pui la tu te omna ko bel tak chu a hal ta vut mai ni zathang pui chu ina hruai hongin pui chuan an koma thu ten zota ram huai chu engzat nge an ni an tia ani chuan min zon tu chu pangan nia nila mel thatak pahni le tlangwal mel thatak pahni an tela ti bok a soi zel danin pu kan hruai luta thing puyan in tira an thing pui chu a thlum tui hle maya an no chu a thiang hlimin amoi hle mai bok an wawa tuai ha bet chu nei tira ha po bet ve thei lawani ome an chung kuwa chuan putar po an nei ve ati bok zana chuan nula le tlangwalin han ria puya dombe angai reng maya ka thian ten min ngak ka kaldon ati reng mai ni ome then khatan tong traya pathian ming an lam chu angai thadu tlat lo maya zathang puyan lak chualai chon ram huai chu zonga an changa ala chuak tu te point zong chun huwa thil mak ve deuh mai chu zathang pui te la chu quintal lian lak point apar ngai chuna pa reng maya an mar chachin po ara na sa em mai bok tin zathang puyan lak khan na thokor ha nia ram huai te chuan thlama athom no fai chu an walak saka anin thlak tir diam bokani ome